Kan han thupui deuhah chuan kan history lampang ah te bul han tan ta ila. Chutiang chuan kan bul tanna leh kan awm tanna kha a pawimawh em em a, kan tawpna tur lam nen. Chutiang chuan hnam bo kan lo nih thinna te tangka tlangpuiin an thu chho ta ila kan ti zawt zawt ang a. A thupui pakhatah chuan Kristian Mission hnathawh irh chhuah leh chhawn chu chu a sap tawngin By Product Christian Missionary tih a ni a. Chu chu By Product Christian Missionary Pu Doctor Samra Australia Sydney University Professor ina Synod Hall a Aizawl a Mizote to bul chhuina a mi thiamthiam kalkhawm hoina chhuina a paper ah khan By Products Christian Missionary tih kha a rawn sawi a. Chu chu thu dik a nia. Engkim hi kan lo inhriat chhuahna tan leh kan lo tih tanna hi kan movement ah hian Zion movement ah hian kan bul thum chu kan lo nih tawhna hi Christianity atang khan a ni vek a ni tih hi chu a dik a ni. Tichuan Mizo Chin Kuki te zingah Israel hnam sawm bo te zinga a eng ber thla nih chakna leh inrin riauna lian ta em em mai hi Doctor Meir Samra chuan Kristian Mission hnathawh a fai zinga a kem leh irhchhuah leh chhawn atanga lo piang angin Judaism in Manipur and Mizoram Seminar Papers phek sawmruk pahnihna ah a lo ziak a. Chu pawh chu missionary te tum dan lo ang taka lo awm niin a sawi bawk. Hei hi a dik tawk viauin Synod lam leh keini pawhin kan ring thei ang. A chaka kan sawi tak. Entirna Meitei ho chu vanduaithlak takin Hindu lehkhabu an keu tlat avang khan khawbung an la ti ta deuh deuh a ni hi. Keini Mizoram mite van neihzia chu Mizo zawl nei hmasa pali te zinga a hnuhnung ber ti ta ila Kristian hmaa Mizo zawl nei te a hnuhnung ber Pu Darphawka chu Valcheng khua ah thlarau rin a zel thlu a vision in Heti hian a ti, Mihring pahnih hi an lo lang ta mai a, ka han en chian chuan mihring pangngai hi an lo ni lo va, ka rilru chuan min min zawl hi tumin ka ring ta tlat mai a, min zawl hi han tih kha hmeichhe pawl a mi pawl tum ang a niang tihna ang a ni chu. Anni chuan ka rilru chu an lo hre nghal vek a, nanga zawl rual em kan nih? Mihring siamtute kan ni asin, an ti ta nghal mai a. Kei chuan tha siam anga min ti a, a duh thu sam tir min tum dawn a niang maw? Duh thu min sam tir dawn a nih chuan sakah theih leh lalna ka thlang mai ang ka ti rilru lai chuan anni chuan rang tak maiin min chhang leh ta thuai a. Chung chu engah amah i hmanna tur a awm lo. Keimahniin kan siam dawn che alawm an ti leh ta zawk a. Chutia min biak lai chuan ka nak thing phel zawng hi la a, ka ruh te hi phawi ta vek hian ka hria a. Ka khing phel an lak a chu anmahni vek chuan khing phel kan lak hi leia a lo kal leh hun chuan hotu ah a awm ang a an ti leh ta a. A awmna val cheng atangin Kawnzawlah an insawn leh a, Kawnzawla an awm hnu chuan an rawn be leh ta a ni. Lo nei suh an rawn ti ta a, tin na men lovin trek a tla ang a, thlipui a tleh bawk ang. He thil hi mi zawng zawngin an hria ang a, thu kan hrilh ang che hian thil lo thleng tur chu tun atang hian a ni fawk ang. Chuvangin dar phawka lam tang lo chu an thi vek ang. An ti leh ta zel a, Kan thusawi hi awih ngam zel la chuan i tan a tha, an ti zel a. Chung thu chu an sawi hnu chuan van lamah an chho pui ta a, ka bang thing lehlam chu van an han thlen chuan a in han hmuh te chu an tle sur mai a, vanram in chu dar vek hi niin a hre mai a. Dar phawkah chuan vana mi Mi hruai dawn chuan ka kal theihna turin kawngpui kungpui muthi mu ang tak hi ka thianpa hang pawla nen min ei tir in ka hre a, a ti a. Tichuan vana ka han kal chuan ka inhmu tle sur ta mai a, dar ang mai a engah chuan ka khing phel an lak kha van mite zingah chuan hla hi a lo sa luah luah mai a, ropui hle in ka hmu a. Tichuan mi betu vek chuan heti hian a han ti a, tiin chumi zawh arsi tlak a chin kum sawm laiah chuan vai a lo lian a. Vai lo lenna kum 1889 chu a lo awm ta a. 1894 ah chuan missionary pawh an lo lut ve ta a ni. Tichuan a tir atangin Mizo te hian zawl nei kan lo nei tawh chiang takin kan lo hre thei ta a. Chung mite chu chunglam Pathian zawl nei an ni tih ring ila. 1894 ah khan missionary hmasa ber te chu an lo chhuak a, an hming te chu Rev. Savitz BA. PHD leh Rev. HJ Lauren Pu Buanga te an ni. Anni hi Arthington Mission tirh an ni a, Aizawlah an lo chhuak. Rev. JR Lauren hian a lo thlen hlim a, khua an tlawh kualna kawnga leite khaw bulah lungpuka a hahchawlh lai aiin zel angin vision angin thlarauin a zuk bia a. Heti hian Missionary hmasa ber JS Herbert James Herbert Lauren-a Pu Buanga mi zawng zawng zawngin kan hriat kha. Tihian thu chu a lo dawng ta a ni. Leite puk a awm lai chuan Israel hnam bo te awmna ramah hian in kal a, hei hi ramtiang, Promised Land, khawvel awm tan tirh atanga ka thil lo ruahman chu a ni. Heng mite hi Israel dik tak an ni a, mahse an lo chhuahna dik tak chu hrilh rih suh u. An chhuahna dik tak an hriat chuan in thusawi an ngaithla duh lo ang, tiin. Tichuan, JH Lawrence-a chuan a thu hmuh chu a thup ta char char a. Missionary dang dangte hi an lo lut thar zel te pawh hi Israel kan nihna a rukin an hre zel hlawm a ni. Mahse, an zep tlat a. An chanchin tha hrilh tur New Testament chu chumi ah chuan mi hun luh vek an tum a, kan inhriat chhuah hi an hlau em em reng a ni. A hmasa berin kan puithiam ho kha an hmin te te a, an fing si a, an ni an mawl si, inremna siam puiin chutah an hna hmasa ber chu an inthawina bungbel maicham leh hmanrua te an remtihna in an hahral sak hmasa ber a ni tiin. Tichuan, Mizo tena kan ngaihsan ber thin British, Wales hnam te hmangin Lalpan beram te min rawn dap chhuak duh a lo ni reng tih hi khang te kha ka han sawi duh a. Tuipui ral mingo ho khuan duhsak takin New Testament min han zirtir phawt a, chuta tanga Golden Jubilee kum sawmngana ah, New Testament kan chhiar atanga kum sawmngana ah Holy Bible Tanakh, A bukim an tih chu kan zir chan ta a. Hnute tuia inchawmna Gospel Nursery ah min lo pawm tlei a, hei ber hi a ni tiin kan nu a awi em em thin. Inpui luahtu Juda te subject Torah Lalpa lehkhabu Mosia kuta pek chu kum 1960 atangin Mizo tawngin a bukimin kan lo keu chan ta zel a. A sawi ram leh hlim thla mai lo ni thin. Gospel Nursery sikul atangin pawl kan sawn ta dawr a, sawi ram pela a tak a tih a tih ram Higher School Judaism Yahadut inpuiah chuan Holy Bible kan chhiar atanga kum sarih vawi hnih kum 14 ralah kan chan ta a ni. Kum 1974 leh 75 atangin a ni a. Kum reilo te karah Kristian za a za awmna ram state chu a lo ni ta mai hi. Ram dangte nena khaikhin chuan thil mak sawi leh hrilhfak a tling a ni. Missionary te hmangin Lalpa Pathian Israel Beram bo Manasseh fate chu ram kilkhawr leh inkhar chhipah min rawn zawng hmu ta a ni. Meitei te, Tuikuk te, Hrangkhawl te, Naga te, Arakan te hi han thlir ila ram a la thim teh asin. Lalpa zawn chhuah ram leh zing eng hmu tlang a ni bik a, kan ram Mizoram kan tih chu kan van nei tak zet a ni. Missionary te rawn tir lo ta se chu Juda te chanchin an dan leh thuthlung te kan hre mai dawn lo va. Mawl takin kan la ta lang a, a thenin Hindu, Musulman emaw, a then thenin Kristian te an zawm ang a, a then mawl deuhin an la inthawi bawk ang tih hi a chiang sa. Tin, chutianga mission hna thawk ten min rawn hrin danah hian an tum ang takin thil erawh chu a awm lo ta thuai a, an tum angin a awm lo ta thuai a. Chutiang Luz, Israel te awmna ram, hnam dangte chim leh pawlh lo te tih hria a, An ni, an ni kan tih tawh kha. Tichuan, Old Testament an tih Mosia lehkhabu panga ah Sinai tlang dan kan hmuh ve theih nan hei a chah A tawk dar atan New Testament an rawn hman phawt a ngai a lo ni hian ka hre ta a, a pen leh zawng lo chuan kawng dang awm hek lo. Khang hun lai British kumpinu rorel lai te kha chuan kan unau Juda te pawhin Israel ramah in chi khat hniak khat pawhin thuneihna an nei si lo va, ram hrang hranga darhsarh ve tho mite thuneihna in a um kawi a um kawi ve lai min rawn zawng tur hian beisei tur an awm bik reng reng lo. Tichuan Mizo zawlnei te thu tihah hian Mizo zawlnei han tihah hian a hmasa bera record chu Pu Ha a a ni. Chu chu Khampat bungphuntu ni a sawi a ni. Chu chuan thu a hrilh lawk, a thu hrilh lawk kha a dik. Chuan bung chungchangah a zar lehlam a lo hmui anga a lo hmuih chuan Kawlram rorelna hi Kawlho rorelna hi a tawp ang tih te leh he ka bungphun hi a zarin lei a phiah chuan a phiah hunah chuan Mizo te hi Burma ah hian an lo chho leh tawh ang a tih te chu a lo dik ta vek a. Chu chu Kristian emaw Judaism emaw kan nih hma daih Israel pawh an hriat hma in Pathian hian kan hnam kan pipute zingah hriattirna dawn bik tir a lo nei a ni. Chu chah chuan Pu Ha a hiam hmasa ber a ti te a ni a, chu chu a tip chiah kan sawi lo ang a, pahnihna ah chuan sel khum a a ni leh ta a, hei pawh hi a thil hmuh te a dik leh vek zel a, amah hi thlang an lo tlak tirh, kan pipu ten thlang tlak tih chu thiau an rawn kan dawn vel lai nia, thlang an rawn tlak tirh lai vel chin hill a an la awm lai, Paite Lallian Hautin khup a awmna. Tidim ah khian a awm a ni. Chumi hmunah chuan a thi nghe nghe a ni. Amah hi Kelchal tukhua ah a awm a ni. Kelchal tukhua tih te chu tunlai a awm tawh lo va, hmanlai kan pipute hmu a. A zawl neih dan pakhatna, kawl a so ang a, lal inchuhin ram laiah an insual chiam ang a, an inthat ang a, tuihawk angin thisen a luang ang. In thu leh in thil tihin van a ur ang. Pahnihna, chhim leh hmarah mei a eng ang a, Kawng tlawr puiin a chhun ang a, tlawng hnarah lal ngai lo an lal ang a, arin mihring a pawl a mutpui ang a, kelin no pasarih a nei ang. Tin, thi a chhuak chiam ang a, nghawng khata awrin, tin, thingbul leh maubul vuanin ei tur nei lovin rilṭamin in thi ang, tih thu hi mipui hnena puang turin an rawn hrilh ta a ni, a hrilhtu zawlneite chuan, a zawlte chuan. Heng hi a dik chho zel a, a bettu chuan. Nang erawh chu hemi khuaah hian i thi ang a, i huan sawn tlungah hian an phum ang che, an ti leh a. Nakinah chuan a fanuin pasal a nei ta a, a pasal chu a dam lo va, a pa Chelkhuma chu a rawn hrilh a, a pa chuan hetiangin a lo chhang ta a ni, I pasal a thi lo vang, tun atangin mau a tam ang a, mahse nangni chu a hak ang che u, i a ni a ṭam tir lo vang che u tiin an chu. Tichuan in buh thar chu in hralhin in din in din chan phah ang a, Sial in leng a, in sial chuan no a pa a hring ang a, chu chu in chhun ang a, se se chhun tih kha khuang tawi se chhun. Se lu chu in lawk hmain nangmah hi i thi zawk dawn a ni tiin a lo hrilh ta a. Selkhum a sawi ang chuan mau chu a lo tam ta a, a pa sawi ang ngei chuan ani chu a hak ta a, sazu in an buh a ei ve ta lo a. An buh chu him takin an thar thei ta a, mi an cham em avangin buh chu to tak takin an hralh ta vak vak a, chumi chuan sial an lei ta a, Sepui chuan no a nei a, a pa a lo hring ta ngei reng a, a hnu kum ngahna ah chuan sial chu an chhun ta a, Selu chu an lawk hmain a fanu chu a thi ta ngei a ni tih te, hei hi Mautam hmasa kum lai kha a ni. Sangkhat Zaria 61 velah. Tichuan Selkhuma thu chu a lo thleng dik zel a, Zoram an lo tlak thlak chinah nau hlam khuaah chuan Bungluaia kelin no pasarih a lo hring ta reng bawk a. Tin, South Lungrang ah Kawli naupang bawk vak thei tir chu arin a lo mutpui a, nupa angin a lo mutpui ta ngei bawk a, chu naupang chu puitling lovin a thi ta nghe nghe. Tichuan. Zawlnei pathumna ro reh lova Selkhuma chanchin hre phak hian Fan ai lal thlahtu in ti mai ang, i ti mai ang. Ro ro reh lova chu naupang kum 12 mi lek a nih laiin zawlneih hi a lo tan a. A awmna khua chu Zahau lal Thangtinliana tlau an tih bul lawka awm a ni. A hnam hming tak chu Pakhup Fan ai a ni. Rorelova chu Zawl Sei Lal Sangluaia pu a ni a, miten zawl nei anga an koh tanna khua chu Bawlte Farkawn khi a ni. Zawl a neih dan. Ral lang khua a awm laiin Sekhal rual kum 13 mi lek a la ni a. Nikhat chu ram vak turin ipte a akin a kal a, tlai lamah chuan a lo haw ta hauh lo mai a. Ni sarih lai an zawng an zawng a, an hmu zo ta hauh lo mai. Ni sarih hnuah chuan a ipte ah bawk nen chuan a lo haw leh ta a. Tichuan in lama mite chuan, Khawiah nge i kal a, engtin nge i awm? an tih chuan a thil hriat chhun te chu a sawi ta a. Tute emaw hian van lamah khian min kalpui ta daih a, hla tak tak te min thlir tir a. Hla takah chuan lungpher hi ka zuk hmu a, ram min thlir tir tu chuan khuta lungpher i hmuh khu i thlan tur a nih khu min ti ta a ni, a ti a. Ṭiau ral atangin thlang an rawn tla ta a, zawl nei anga a lo awm hnu chuan A awmna khua chu Paul te far kawn khi a ni. Chuta tang chuan a awm dan tur an hmuh tir leh ta a, Lal Lula Sailo Lal thlah tu i ti mai ang nen hian mau kan lo phun a, a lo in chen reng mai a, keima rawk hun chuan chhim thlang lam a awn a, tichuan mi tu emaw hian meichher pasarih tha tak hi min lo pe a, a ti leh ta a. Chuta tang chuan Lal a lo ni ta a. Dultuia khua a siam tan ta a, Dultui atangin Vanlaiphai kiang Lalbuta awmna lung chuan a. Tiang chuan Lalbuta nen chuanin a mu a, chumi zel anga awmnaah chuan mau an phun ve ve a. Lalbuta mau phun chuan Mizoram hmar thlang lama an awn thuai a, a ni roreh loa rawphun chuan chhim thlang lama awn ta a. Chu chu hun lo kal zelah fate a lo nei a. A fate hming pawh chu an tlar thlak zel a nia, pasarih hi. Chuan ani chu a thlah te chu lal an lo ni ta a, chhim thlang lam a ruak phunin a awn ang khan a thlah te chu khutah tlabung thlengin chhim thlang lamah lal an ni thla vek a. Tin, Lalputa rawphun chu chhamchhia hmar thlang lama awn vek ang khan Sailo lal chuan Mizoram hmar thlang lam an inzar thla vek bawk a ni tih te heng te hi a dik vek bawk a. Chu chu kan kalkan leh rih phawt ang a, palina Darphawka. Pu Darphawka chanchin chu nichin khan kan sawi tawh kha. Tiang chuan Pu Darphawka inlahna ah chuan nakinah mingo tuipui ral atangin mingo an lo kal ang a, an lo chhuak ang a. Tichuan chuan an thusawi tur kha lo ngaichang ang che u tih kha a ni a. Chu chu an thusawi tura chu kan hre ta a. Tichuan missionary te lo chhuah te a ni ta a. Tichuan gospel an rawn chhuah a, chu chu lo ngaithla ang che u tih kha. Tiang chuan tihian Kristian nih hnuah Pangana atana ka han tar lan chu maw Pastor Chhawna inlahna hmutu hi a ni a, a hming pum chu chhuak Chhawna a ni a, sangkhat zariat sawmriat pariat vel a piang a ni a, sangkhat kaw sawmsarih pasarih ah a thi a ni. He inlahna hi Serchhip khua a awm lai, keini pawh kan pian hma daih sangkhat kaw 34 vela a thil hmuh a ni ber a inlahna chu. Chung lai vel chuan heng a thusawi thin hi miin nuihzat chung deuhin an sawi mai mai thin. Mahse hun lo kal zelah hian a lo thleng dik tak tak zel a. Chuvangin a thu tam tak hi sawrkarna lam leh sakhaw inpawlh a ni hlawm a, hriatfiah a har hle a, mahni ngaihdan nana pawm mai tur a ni. Heng bung leh chang zinga kan han tarlan duh chu he kan thukalpui lai mek nena inzawm bik deuh deuh te chu Ka han la nawr ta a, heng te hi a ni. Tichuan, tin, Kraws neitu chuan heng hi kan entir ang che, a ti a. Van duma lut chho ta kha a lo lang leh a, lungpui lian deuh maiah a lo chang hman tawh a. Saw saw in ramah a lo thlawk dawn a ni, a ti a. Ka han en chuan lungpui chu thlawh tumin a lo inhri sauh sauh mai a. Lungpui neitu chuan, Saw saw Israel-a lungpui, chatuan lungpui a nih saw. He lungpui hi hnam tam tak tichhia a, tung dingtu a ni. En rawh, a ding lam saw malsawmna, a vei lam saw chhiatna a ti hman chauh a, kan ram ah hian a lo thlawk phei ta luah luah mai a. Thu a va sawi a, hmarah a lo phei leh a, tin khawchakah, tin khawthlangah, tin kan ram laia milu tlakna su vel buh. Buh ṭohna su vel bul ṭohna lai kha Kraws in a han dir ang bawk khan a han dir char char a, kan ram killia hriat ngei ngei tura ring hian heti hian an au ta a ni, chu chatuan lungpui chu Maher Maher Shabbat lai a han ti a, chu chu kei a lo dawn danah chuan ka rel a ka rel zo ta, in ram thu chu tuman an ti danglam tawh lo vang a tihna a ni hian ka hria a. Ti a, tin van thimah khian a han thlawk lut leh ta a. Tin lungpui neitu chuan, Kha lungpui hmaah khan in rama milian leh mifing mifingin an ropuina an hloh vang. Kha lungpui hmaah khan a ti a. Tin, Maher Sabbath lai khu chu vahchap kang zo hlim khu ang mai hian kan ramah hian a lo zing ta mum mum mai a. Kha khu kha in rama mifing leh mipuiin an hak ang a, meikhu zinga sava thlawk lut ang an ni mai ang. In la buai chum chum ang a han ti leh a, kan ram hian a ngaithla thuak mai a, tiin. Tichuan, Pu Chhawna thil hmuh hi a ropui zia chu na men a ni lo. Kraws van duma lut ta kha lungpuiah a chang tlat, lungpuiah a chang daih tih hian a entir ni a lang chu. Chanchin tha Gospel New Testament thuthlung chu Israel lungpui chatuan lungpui thuthlung Torah rorelna chuan a rawn thlak ang a, kan ramah a rawn thlawk thla dawn a ni. A ding lamah malsawmna, a vei lamah anchhia, a ding lamah nunna, a vei lamah thihna a awm. Kraws-in a lo fanna hmasa kha Israela leh Pathian inkar thuthlung Sinai tlang dan chuan a rawn chhui ve leh zar zar dawn niin a lang vu ta mai a. A ding lam leh vei lam chuan tlang lian a ti a, milian milal te chu a en khalh thawt thawt tawh dawn a nih hmel a ni. Tin, inlarna bu phek zana Sabbath bawk a rawn au pui leh ta hetiangin, Vanvadakin en ru, a ti a. Kan han hawi chho a, van atang khian chhim bal ang mai hi hrui panga a lo uai thla sung mai a, ni tlar hma zawnah theuh khan a mar mai a, pawt ru pawt ru an han ti a, tlar hahna khan a pawt hmasa ber a, a chat ta zung zung mai a, tlar khatna number khatna thlang tute hrui kha a chat ve ta lo va, sawna maicham a mai a, hmana ka hma ka hmuh ka hma a lo thlawk tawh chatuan lungpui kha a lo thlawk leh a. A au leh ta a, Maher, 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 Maher hi vawi tum a double ta a ni hetah hian. Maher, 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 Sabbath lai, ka rel a ka rel zo tawh, tuman ka rel kha an ti danglam thei tawh lovang a ti loh loh mai a. Pawl zawng zawng hrui a chat a, pawl khatna hrui number khatna chu a chat lo va. Chu chuan malsawmna maicham a hruai thleng ang cheu, Lal lukhum in khum ang, tiin lungpui lo thlawk kha vanah a hawng dawn a, Maher, Maher, Sabbath lai, ka rel a ka rel zo tawh tiin vanah a thlawk lut ta a, a rawn au zing tum thum a au a ni. Ka lung a ti leng em em mai a, a ti a ni. Tichuan. Zoramin lungrual taka malsawna maicham zawm tuhrui kan vawn hnan nghak hlel em emin Aw Zoram tumah inhmusit lovin i kal ang u, a dik apiang te Thangmawi apiang te i zawh i zawm ang u ka ti thin a ni tiin hetah hian Sabbath vawi thum ngawt chatuan lungpui hian a rawn au pui a, a pawimawh zia a lang chiang hle a ni. Amaherawh chu a hmutu hian a lo dawn dan anga a sawi naah chuan ka rel a ka rel zo tawh tih a ni a, ka thian, kan thian. Pu Bawikuala King Ball chuan Aizawl atanga Lunglei a hawlna kawngah tlung vel ah riakin Pu Chhawna chu a inah a va len chilh a, heti hian a zawt. Pu Chhawn, Maher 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 Sabbath lai tih thumal pathumah hian Sabbath tih thumal hi a tel chiang hle mai si a, mahse i hrilhfiahna ah chuan a tel bawk si lo va. I lehlin danah hian kan khawp kham lo va, ka helkam deuh reng mai a. Hei, ka zin vah pahin ka rawn pan ta nge nge che ni hi, Pathian zarin i la dam zel a ka lawm khawp mai. Ka rel a tih piah lam deuh hi a awm ze hriat i neih ka ring deuh tlat a ni. Nan hrilh te khawngaih takin tiin Pawi Pu Vawipawla chuan a va zawt ta a ni. Tin Pu Chhawna chuan a thaw a han la huai a, a ni khawp mai a ti a ni. A ni khawp mai, min rawn zawh tak chutah chuan le a awmzia tak chu Aw Zoram ka Sabbath hi serh thuai rawh tih a ni e. Mahse Synod chawm lai, Synod zem zen lai ka nih hi ka inhria a, hei hi chu ka dah tha rih ta mai a ni e tiin a lo chhang ta hmiah a ni. A zawttu hi mi daw ngai lo a ni. Heng hi thil lo thleng tawh lo thleng zel tur a ni. Thil lawk ut ut lai chuan a ropui a, a hun a lo thlen dik in erawh a ropui ngai vak lo, mahse a thleng zel ang. Ropui teh lua lovin a lo thleng thin. Tichuan a chhan kan hriat a hun tawh hle. Pathian thu chu kan duhthlanna za lam pengah a awm a ni. Kawng peng thuamah a awm a ni. Kawng sirah thutak chu a awm reng a ni tiin. Chuan tin inlarna phek chungchung palina lo fu leh ila hetiangin tin lungpui lo thlawk khan inzama thil a rel fel zawh tawh zia a hrilh a nih kha. A ding lam malsawmna eng kha en ngun ro. Kha kha chatuan lungpui, Israela lungpui a nih kha, a ti a. Aw lianpui mai hi a lo ri a, Zoram mipui lungngai suh, ka ta i ni. Josepha'n chan tha a chang e, Zoram lungngai suh, ka maicham dik kiltute tan chuan lei rovah pawh ka hniak in hmu thei zel ang, a ti a. Nu tak leh pa tak zawngin kan vei huai huai mai a, tin kan ram chu a hlawhtlinna tlangah a lo lawn ta a, a hlawhtling ta a, tin a hlawhtlinna avang chuan tah te hian changthlan sakhaw tih danglamna a lo awm ta a. Tichuan, kan ram chu lo hlawhtlin hnu chuan sakhaw tih danglamna a lo awm a. Kristian tak tak te chuan lungngaiin van Pathian an au a, leiah an bawk khup thuap mai a. Tichuan, harhna hnuhnung a lo thleng a, a neitu chuan saw harhna hnuaiah saw chuan in hnam tawng, Mizo tawng hi, in hnam tawng hi a ngial ang an chuan in hmang tawh lo vang a ti leh nghal a, ti a. Heng hi changthlan duhawm em em a ni. Chutiang chuan a ni tak a ni tak a, keini Zoram, Manipur, Israel sal chhuak hmasa te phei chu Pathian biak nana tawng thianghlim Hebrew kan han hmang ta mai chu kan bah em em a. A tawng upa in Kawlhawk chamber an sawi ang nawk nawk kan in kan han rap ta chu a ni a. Vawikhat chu Bungtlang khawdaiah ngaw hnuaiah a ti leh ta a, hei ka han lak leh chu a nia. Bungtlang khawdaiah ngaw hnuaiah ka chawl a, ka zai ta a, ka tui ta em em mai a, mi hriat ka hlau bawk si, ka lung a leng em em mai a. Israel fate chalh chhuah ho chu ka hmaah hian Kal dup dup hian ka hre mai a, Israel fate leh kan Zoram chu ka hmaah hian a lang uar mai a, heti hian ka zai ta a. Tawng hriat loh over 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 maw mawraw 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 lai an san se an san se over over maw tiin ka zai a, hetia tihna hi niin ka hria he tawng hriat loh hi ram a la ram a la ram thianghlim a la mipuite u kal siamin tho rawh u. Hmalam panin kal rawh u, Zoram, Zoram hnu lam ngaih tur a awm tawh lo. Hmalam ram eng mawi chu panin kal zel rawh, aw Zoram kal zel rawh, min hruaitu chatuan Lallian kan hma hruai zel ang che tihna niin ka hria. Ka lung a leng em em mai a, ka dam chhung hi daih hialin ka ring a ni tiin. Tiang chuan Lalpa Pathianin a kan hnam te min han kaihhruai dan hi a mak em em a, thil han sawi leh lawk ila. Manasia kan inti hi ding meuh lo te pawh kan zingah kan awm thei a, Judai dinhmun ni thlenga kal te pawh hi. Mahse, kan din lo chuan kan pipu te Manasia hminga an tawngtaina leh an inthawina reng reng te khang kha kan phatsan tihna a ni dawn a. Manasia thla inchhuidawnna te pawh Hi kan hriat a chu lam reng a. Chungah te chuanin hnam inchhuihnaah hian duhdan leh ngaihdan te a dang thei hle mai. Mizo chin Kuki te hi Israel thlah kan ni titute zingah pawh Menasea thlah nia inhria te, Ephraim-a thlah ni zawka inhria te kan awm a. Englekhawle Menasea leh Ephraim te chu unau pianghmun chhul khat chhuak an ni bawk a, hetah hi chuan sawi hrang mai ila. Amaherawhchu chu Ephraim thlah nia inngaihawmin an chang tlawhchhan tlangpui te hi. Israel-te Pathianin Israel hnam, tribe, sawmte kha hmar lam dan ah Jeroboama khan lalhrawt nan a hmang a, milem a biak tir a, rangkachak milim chher hrang hrang biakna sualah a tlukpui vek a, Kalhlen kut, Chawlkar kut leh Bawkte kut, kum khat chhunga kut pathum awm Jerusalem Temple-a an kal ziahna kut te ah hian an kal a phal lo a. Hetah pawh kan ti thei ve tho. En teh u heng mi milem te hi Aigupta ata hruai chhuak tu che u in Pathian te an ni hi tia zirtir thin. Jeroboama kha Ephraim a thlah a nih thu leh amah hnam chawiin Israel hnam sawm, Yehuda, Benjamin leh Levi Kohen ni lo, dan bawhchhetu zawlnei der hruai sualna zawng zawng la kha Ephraim-a chu chhang leh loh ang a ni tih te, Ephraim-a chu tih te. Bible in a tih tam tak hi an vai khan a hmer khawmna hming a ni. Israel hnam sawm khawvela hnawh darh vek a awm te chu Ephraim ho tia koh kan ni ta mai. Manasseh te, Ephraim te, Iskhar, Simeon, Zebulun, Asher, Dan, Gad, Reuben leh Naphtali te hi Ephraim tia bawhchhiatna avanga koh kan ni. A bawhchhiat tirtu Jeroboama hnam hming chawiin heng te hi kan unau tam takin an hre pha lo a ni. Kan pipu te khan an lo lam ri ngai si lo va. Ephraim kher chu. Chuvangin, Kristian kan nih hnu, Juda Bible kan chhiar hle hnu atanga sawr Jakob-a malsawmna kut ding lam dawngtu Ephraim thlah chu an duhthlanna inchhal ni berin a ngaih theih a ni. Kan una Mizo Ephraim inti ho te khi theih ni se, chutianga duh duh thlana chumi thlah ni kan duh duh ni pu theih ta ni ila, Lal Davida chhungkaw hnam Jesai zungzama awmna Juda hnam ngeiah kan invuan bei daih ang chu. Kan pa te khan Manasseh hming an lo hriat dan leh hre satliah mai pawh ni lova an ngaih pawimawh em em zia te hi chhut tham a awm a, chhui tham a awm zawk a ni. Assuria lal Shalmaneser-a a lo lian a, Israel te chu salah a hruai ta vek a, Hosea Mungriat, Ephraim ropuina chu tihchhiat a lo ni ta. Tichuan an sualna leh Pathian thupek an bawhchhiatna avangin hrem an lo ni ta a ni, Hosea Bungsarih. BCE 721, 722 atang khan a ni ta. Kan pipute chuan an sakhaw hmanna maichama saserh an hlan dawnin puithiamin thuchham phual a neih ngei ngei thin a, chu chu chunga Pathian leh Pathian kan sualte thupa chawi nan sakin salung kan rawn hlan e, leia Menasea fate tan tih hi a ni. Tin, kawngpui siamna emaw tui hmanna an neih dawn te hian Menasea hming hi an lam ngei ngei thin. An thlah te hriat hlat ber a nih avangin a hming lam lovin engmah an ti ngai lo tak meuh thin. Isua ringtu ten ama hming an ngaisang ang maiin kan pipu te khan Menasea hming chu an ngaisang a. Menasea hming lam lova thil tih chu an duh lova an ngam lo ni hialin a lang. Malsawmna thlen theitu tura an ngai. A hming lam lova tih Thil tih chu malsawmna an dawn tur ang pawh pawh an dawng lo phah turah a inngai thin. Fano dawia an thuchham lal inchhungah puithiamin heti hian a ti thin, E chibai, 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 chunga Pathian, hnuaia Pathian, leia Manasseh fate tan sawmfang mal sawmna kan rawn dil e. Zelin, zelin ka hlui khuang lo chhang la, khua tlaiin mal min sawm ang che tih thin chungte chuan an tih thin a ni. Kan pi leh pu te chuan buh seng laiin zu va te lakah zah ngaihna an dil thin hetiangin, Zu va te u, in mit chhing ula, in hmui thup rawh u khai. Manasseh fate chaw tur a ni a, Zema kan khung luh hunah kan la ei tlang zawk dawn nia tiin an phui tham thin bawk. Engpawh ni se Kristian Bible Gospel ah Juda te Bible kan pa ten an keu hma kum 1110 hma lam zawngah khan Manasseh hming lamin khua khuanu chibai bukin an inthawi thin a ni tih hi sawibo tum chal te awm mah se mahni Thlahtu, pi leh pu te chul hnu zawng zawng phiat bo vek tu chu mi a leh hnam bo nihna a ni a. Kawlram khawi lai emaw a hnam lo insiam ve ringawt tribal hnam chi khat ang leka awm kum khua hi kan mithiam te leh hi Mizo history ziaktu thenkhat te Synod Literature leh Publication Board te thil tum a ni tih a chiang tawh a. Hnam a bo leh Pathian thu a bo hi thil rapthlak ber a ni tih thu Zoram Thupuan paper 1160 chhuakah khan Saikhama thu chhuak kha a dik tak zet a ni. Mongolian kan ni lova, Chinese, Thai, Burmese, Kachin kan nih loh zia a chianna chu van Pathian pakhat chauh khawikipa awm, chung lamah leh hnuai lama awm, omnipresent, leh engkim hria, omniscient, hming lam chung zelin kan pa te kha Khing Hindu mythology leh Buddhism thim kulh pui tawn tlanga thlang rawn tla zel an nihna te kha a mak asin. Khing hnam hrang hrang a enga maw ber chu lo ni ila an zingah kan tla tlum ve mai ang chu. Mahse kan nu leh pa te kha tlak tlum a hnekin a hlauh neiin an thep an thep a, vakvai hnam ram chuang tlai bawh tur zawng reng rengin Mizoram leh Manipur tlangram a rawn thleng ta a ni zawk hi. Kawngpui an siam dawn che, kawngpui siam dawn che e khai lam thlang lam chhak sul lo kiang ru, Manasseh fate kan lo kal dawn e an ti thin. Tawngtaina anga an hman a ni. Tunlai Kristian ten chawi dawna tawngtai an ngai pawimawh ang hian an ngai pawimawh a ni. Tichuan kawngpui siama Siama kal te chu ram lama an tih tur te an tih zawh hnu chuan an lo hawng a, Lal kawtkaiah an ding khawm a, Lal leh upa te chu Lal inah zu an lo in a, kawngka an inkhar khum tlat a, chutah an tih dan pangaiin Val upa in. Kan lo thleng, kan lo thleng, Manasea fate kan lo thleng e, tiin a han au lauh lauh a. Chu veleh Lal upa pakhat chuan, Khawi lam mi nge in nih khual chhia nge in nih khual tha? tiin an lo chhawn a. Chutah Val upa khan, Khual tha kan ni e, Manasea fate kan ni, khawl hring kan ni, hrinna kan hawn, pun te kan ni, punna kan hawn, malsawmna tinreng kan hawn, pipute malsawmna tinreng kan hawn, tiin an chhang let ve a. Tichuan Lal leh upa te zinga pakhat khan kawng a va hawn a, Lo lut ru, lo lut ru, Manasea fate u, lo lut rawh u, tiin kawngka atang chuan kawta nula tlangval awm khawm te kha an va ko lut a. Tichuan Val upa chuan hma a hruai a, an lal inah chuan an lut a, an tana zu an lo sawr chu hlim takin an khawn ho ta thin a ni. Tin, lo a thing piang sual emaw, hrui piang sual emaw a lo awmin lo atan an duh ngai lo, puithu takin an paih thin. Kan pu Manasea dawzawnna i dah le, chunga Pathianin a rem ti lo ve, tunah hian kan paih dawn che an ti a, an paih ta thin a ni. Tin lova an fehna ah emaw an ram kalna chan ah reng reng chhun chaw an fak dawnin chawfun te an han thet a, tlem an han sawk thla a, an pu Manasea hming lam lo chuan ramhnuaiah chaw an ei ngai lo va, thiang lo tlukah an ngai hial a ni. Chaw chu tlem an han theh thet thet a, khua tlaiah kan pu Manase tan khua tlaiah an ti thin. An chawfak tawngtaina ve a ni. An thupui em em a ni. A tawi hle na a, an pu Manasia hming lam chu Pathian hming lama anga inngai an ni. Chuni chuan hei hi kan lo hmu chhuak ta a, Mizo pi leh pu te chuan Manasia hming hi an lo hre chiang hle mai a. Jakoba, Israela tupa Manasia ngei kha niin a lang chiang bawk. Tin, he Manasia hi Josefa fapa ngei kha niin a lang bawk. Chuti a nih chuan hla lamah chang lo pawh Mizo pi pu te chuan In lam leh ram lamah chenin an pu Manasia chu an lo chhur a umpui mu hriat hle mai tih a chiang a, chuvangin hei lo liama evidence tha a awm chuang dawn em ni kan ti a ni. Ko dan hrang hrang te tiin hmanlaia kan pipu te ho kha an chenna ram dungzui leh chen dan dungzuia an belh ram ten an hmuh an hnam hminga an kohna te chu pakhatna Samaria Shomron bialah A hmasain Israel tia hriat an ni. Chumi hnuah Shomronim, Samaritan, tia koh an ni bawk. Pahnihna Assuria reng Shalmaneser in salah a neih lai zawngin sal leh bawi tia kovin an awm. Pathumna Assuria ram atanga Afghanistan ram thleng chho rual rual khat ho chu Hindu Kush Valley-ah an thlenin a ram mite chuan Kuchi or Kuki, Kuki, an lo ti. Palina tlang ram hlira an pem kual avangin sap hovin nomadic leh semi-nomadic tribe hmun nghet nei lova pem hrat ho tiin an ko bawk a, sap hovin China rama an awm lai takin an sakhaw zui dan dungzuiin Mongoloid Jews, Chinese Jew, tih leh Sino-Judaic, Mongolian leh China hmelpu Juda ho tia koh an ni. Bihna, South West China, China chhimthlang, Indo China an tih hmuna an chen laiin a ram mite thawnthu ziaktu ten puk, khul, khul hi chin kuk hi paihte ten khul an tia, keini Mizo leh Hmarin puk an tia, puk, khul, mite thawnthu ziaktu ten puk, cave dweller, tiin an record bawk, puk a cheng ho tin. Pasarihna, Burma rama Kachin state a an thlen. Atangin Lucy lam sawm thla te tia kovin an awm bawk. Pariatna, Chin Hills a an chen laiin Chin mi an tam zawk avangin anni pawh chu Chin mi an ti ve ta zel a. Burma mi Kawl Burmese ho khian tlang mi rel an chu Chin min ti vek ta reng a. Mahse anni chu Chin an ni tak tak lo va. Kaifeng, China ram Central Province a Kaifeng khawpuia an chen lai atang tawhin tun thlengin Bombay lam atanga an hriat danin an chi hmingah Chin Chawl tih a ni zawk. Chin Chawl tih hi Juda chi hming zinga pakhat a ni. Mizorama an luh hma atanga Lucy, Lusei tia koh an ni a, tun khawhnuah Mizo tih kan ni ta. Manipur lama awmte chu a ram miten Chingmi, thingtlang mi tiin an lo ko. Kan Bible ngeiah pawh hetiangin ziak a lo ni bawk a. Tichuan, Jakoba'n Israel ho chuan Ephraim leh Manasseh angin Pathianin siam ve che rawh se tiin nangmahni hming lamin mal an sawm thin ang tiin chumi ni chuan mal a sawmsak a. Bereshit bung 28. He Torah chang kan tarlan atang pawh hian kan thu chu a fiah lehzualin a hriat a. Kan pi pu ten an pu Menasea hming an hriat zia, an lam ngun leh an ngaihsan zia leh an ngaih thupui zia a lang a ni. Menasea hming lam chunga thil tih chu malsawmna dawnna Lam lova tih chu malsawm dawn lohna ang hialin an ngai pawimawh a ni. Chuvangin inzawmna leh inhriatna bul bal tak leh mumal tak an nei a ni ngei ang tih hi rinhlelh rual a ni lo. Awle, chutiang chuan kan vahvaihna dung lui dung a sei em em a, kan pipute khan Manasia chu an hre em em a, amaherawhchu Israel a ni tih pawh an hre chuang lo a ni. Israel lamah chuan kan bo a nih chu. Mahse thlahtu Kan pipu ten an hre tlat. Mahse kha Menashe kha Israel hnam sawm leh hnam hnih zinga mi a ni tih an hre pha tawh lo. Chuvang chuan bo let tawp si kha mahse thlahtu chu Chhura awmpui Muhriat a hre tlat si hnam kan ni a, a mak em em a ni. Chuvang chuan Lalpa'n min zawn hmuhna chu thil engkim hmangin awm lo te lam hmang Lalpa Pathian chuan thil a tul chuan a hmang thin. Chuvang chuan a hmasa berah chuan Pathian hriat tak tak hmain Mizo pali zingah hriattirna dawnna tu zawl nei kan ti mai ta ang a, kan Mizo tawngah chuan a nei a rawn hmang si a. Chutiang chuan mingo an lo kal anga an thu lo ngai ang chu ti lo ni leh ta a. Tichuan Pu Lawrena Mizorama lo lut hmasa ber, missionary lo lut hmasa ber leite tak lungka chawlh laiin khan china kan chhuar sawi tawh ang khan Lu chu se min tip vek a, missionary dang dang te leh superintendent sipai captain major te min awp lai te pawh khan Lu Israel min ti vek a, Mizo an ti lo. Lu Israel hnam aiawhin Suakpuilala nen chumi khuaah chuan inremna, indo aiin inremna thuthlung kan siam ta zawk a, tichuan kei British sorkar aiawh Shakespeare chumi khami chuan min ka sign a. Tin, Lut Israel hnam aiawhin Suakpuilala chuan mi hming a sign bawk a. Tichuan, ke pali nei kan talh a, ram thisenin inremna thuthlung kan sign a ni. Vawiin ni tah ring chu ti ka ti hian a ti a. Tiang chuan Mizorama min awptu reng reng te khan Mizo min ti lo, Lusai min ti bawk lo zawk a na. Amaherawh chu Lut Israel tih kha hlirin an diary ah hmuh chhuah vek a nih tawh kha. Chutiang chu a ni a, Lalpan min zawn chhuahna tur hian hmasain British ho a hmang a ni. Chuvangin kan lo inharh chhuahna chu British ho thuthlung a hmasain Gospel atangin min han training tir phawt a. Chuti chang chuan New Testament chu kum 1014 ah New Testament a bu kim min neih tir a Mizo tawngin. Chu chu kan chhiar tlauh tlauh a, chuta tanga kum 1050 Pakua ah Old Testament, Holy Bible a pumpui kan kan nei ve ta Mizo tawngin. Chumi atanga kum 1060 ah kan lo chhiar chan ta a, Tanakh chu. Chutah chu kan han chhiar atanga kum sarihna ah chuan Sabbath kan han hmu chhuak ta mai a. Sabbath kan lo ni ta far mai a, tichuan Church of God tih te ka tiang khan Jerusalem lam atangin zirtirna te kan lo truck te kan dawng ta. Tichuan. Kum sarih dang a lo inher leh ah chuan Judaism a piang ta, Sangkhaw 74 ah leh 76 ah. Chutiang chuan Lalpa Pathianin a min zawn hmuh dan chu mak tak a ni. Lo Hindu hman ila Manipur te erawh chu Meitei ho erawh chuan van duai a, Bengali anmahni Koran Bible scholar mithiam em em Bengali mifing tak maiin a han hrilh a Hindu Tichuan, Hindu sakhua ah an convert ta ta zawi zawiin tichuan an ni ve ta puk puk an Hindu ta pawhin thleng an Hindu a ni. An nihna erawh chuan inhre chuang lo. Tichuan, kan Meitei unau te pawh khi keini aiin Israel an nihna hi a chiang zawk a, mahse an Hindu a tlat a, chuvangin keini erawh chu tuipui ral a mingo lo kal te zarah Lalpa Pathianin hmanrua a hmang si. Kan Juda kan pa te ka tho anga ka pa hnenah kan kal ang tih turin ka pa hnen kan han kal dawn ila khalai hun khan British in an awp chur mai a, he ramah hian thuneihna reng reng Juda ten an nei lo a, Arab ho in an in luling a he ramah British in a rap chur mai bawk si a, chuvan chuan chuti lai chuan British ho chu Lalpa Pathian a sem hian a rawn hmang a, tiang chuan. A tah tawl tein ka thawng a ka pa hnen ka kal teh ang tih kan chak ang khan he ram hi harsa takin kan thleng a, chuvang chuan kan nih dan hi hetia kan lo nih tawh a, a ram a awm tawh te phei hi chuan eng dang mah hi kan tih kan ti tur ni lova, Torah kan buaipui tur a ni.